Thilmak Lawrkhawm episode 59 Thlarau Chetnate ngeia hriatte parukna taxi driver teton kum sang ni som pakhat khan Japan chu tohoko tsunami in na satakin anuaya mi sing khat sang ruk vela in nunna an chan pha ani heta anuai nat berpol chu ishino maki khuwa ania ti chon he khuwa hian a hnuwa hian taxi driver te chuan mithi to thla an phur thin thu an soita zau ani yoga kuda sociology tohoku gikam university azirlai chuan taxi driver za chuang chu azirlai tan akoma chuta chuan taxi driver tam tak chuan mihring pa ngai nianga ya phurin Thlarau an lo phur fu thu an soi ani pakhatina a soi dan phei chuan he chiatna a thlen thlani nu vela chuan nula la upalo deuh mai a phur thu a soya mini mi hami district a hruai turin atia ti chuan ani chuan he district hi tsunami na ati chiat vek thu a hril chuan chunu chuan kathia mi ti na ron soi ta ni heta avain le chuan he nu hi alo bo dei ti a soi tin pakhat pon tlangwal kum som ni vel lek ni tur chu a phur thu soin akal du na hmuna thlen pui chuan alo to reng lo ti a soi ni makdeu mai chu heng driver ho te hian heng thla an soi te hi no pang deuh tak vek ni nan soya chu wang chuan kum no pang lampi ka thizinga hian khovela la cham du na anna zualanga tumaya an thi ma tak sia wangin heng taxi mang te hian an damlaya an kaltum na te kaltumin an ron cheta thin nia an ngai ni yoka kuda po chuan heng ka interview te ho hian an soidan chuan an passenger te po hian engama poimo tak ti la mabak nu chia la nei angin anin soitlang puyani ati pangana SOMME Thlarau SOMME in do narap thlak tak mai thlali le chon veve lai oa hian mi makta duai khat don thi le hliam an oma heng zo zai thi a chuan engama HRANG chu helai thi te zinga hian a te po a ve viau mai theini kum sang kha zakwa som panga November ninga he in do na atop ma ni som pathum vel ala tia chuan British 2nd Battalion Suffolk Regiment te chuan thilmak tak mai an hmuwa he in kana hian German sipai ho te chuan na satakin an tombu chu an ron kapa ma se heta tanga an tal chuadan rau pui tak chu an captain WE Newcom chuan oga sang kha zakwa som pakwa Pigeons magazine a azia chuan ni hau lo mai azia zok chu thildang dai ani captain WE Newcom chuan hemitrum hian thil eng var tak mai hi aron lang nol maya chu eng chu German le British sipai te in kana in kara tak mai no man's land an tia chuan aron chuaka ti chuan he eng hiron lian zelin mi pakhat ziarang ti chiang fashion hian aron in siam ta ani British sipai uniform man lai de olek to lampang hi aha a ti chuan a hnuwa chuan he thilron lang hi Lord Kitchener palar mai British sipai te poina an hriat lar tak mai postara te pon sipai tang tura chona an man thin iramin amamo che ti in ziak poster chuang vu ngei mai pa ani ti an hreta a mase Lord Kitchener hi hemikum juna khan athidei to boxi ani ti chuan he thla hian sipai lam chu ron hoin sipai omna ta chu enkual niom tak hian akal thau maya ti chuan German lam chu awa hoi ve ta heta hian German lampo chuan thla chu mu ve rengin maktin an silai ka te chu an chol top mai aniome heti mek la hian mun la lama tangin British sipai in tran puina dila an thil ka en chu mu in German omna lam hi anon kap le ta a ti chuan German lampo chuan an kap ve le a heti ani ka nuai lai hian he thla hi aron chuan a hmuna chuan a let le ta ni in an soi ani palina PHENGPHEHLEP mi he thon thu hi atak nge a lem ti hriat har khop maya ma se joblin khuwa chuan na lar hle ani mei ni somni pati sang ni som pakhat khan Ep5 tornado anti thonga leivirna chuan chung ko pakhat an fa te ne na nang ching ti tamaya mun him man zong man talawa ti chuan chu thonga leivirna tak mai motor te pola thei in po akal na lama ron ti chanual to chuan ron nang ching don ta he chung kwa hian an dam chu anin ring lo reng ani ma se mak tak mai chuan chu thlirap thlak tak mai chu are thut maya engtin ma khoin an ta der lo mai ani
chuta chuan an fa te chuan an chung te chu enin an moi tro tin an ron tong chuak hlol maya engmo moi tia an han zo chuan no pang te chuan phengphelep mihring te kha in hu ve lo mi tin an ron soi tamau mai ani ti chuan he chanchin phengphelep mihring ti hi he khuwa thonga leivirina ati boi te a chuan adar chak hle meya mun tina ti ber ania biakina te thleng thu soina an soi chuaka no pang then khat he thli na ati boi te zinga mi te po chuan heng phengphelep mihring an ti mai angel tia ngai theizok chu an hu ve thu an soi bok ani ti chuan alar ta boka joplin khuwa chuan heng phengphelep mihring an ti mai hriat rengna atan hian lemziak lian tak te po moi taka zia a hial ani pathumna LEIHNUAI HRANG kumsang ni panga khan thilhlui zonga leihai thin te chuan Altgate station a mi zani somnga pariat lai mai phum na hun an hai chuak nol maya heng thina te hi sangkhazariat somnga chhovela LEIHNUAI kong siam an tumlaya hrihlawm tak Black Death wanga Altgate station a thi te phum na ani an ringani he hmuna hian ramhuai chetna niom tak soi tur nual maya na thok then khat te le khabua po a inziak ani chung zinga lar deuh pakhat chu helai hmuna thok chu an LEIHNUAI rel kong siam na chuan tlusualin he rel kong karen an kaltir mek na chuan in barlutin karen in man shrep maya mase van nei thak takin adam chuak hlau mai ani hemi tum hian a thopui te chuan he pa che sualai hian karen na aman ma deuh chia hian nu pakhat he pa che sual na hmuna chuan an hmu thu an soitlat maya chu nu chuan thing thi in chu pa sam chu azut heu lai an hmu ani kumsang khazakwa somsari pathum pok khan London khochak lam Bethnal Green anti hmuna chuan thlonai na an ron bom dona siren anti rik chi chu aron riput maya chuta he khomi te chuan LEIHNUAI an verna lama sahimna zongin an tlan lut chiam maya chumi tum chuan nu nau za somsari pathum ve lai chu he in nek buaina hian an thi pha ani ome chuta tang chuan he lei vera thok te hian zana no pangle nutling aw ruai ri an hria thin thu an soi ani pani na LOFT-A le REPO-A December ni somni pakwa sangkhat zakwa somsari pani zandar som pakhat vel khan Eastern Airlines flight 401 to Florida Everglades muna che suala thona khaltu te chuan an che sual ma lok hian kholama har satna an tok ti an hria chumi an en kwal mek lai chuan autopilot chu allowin off dei ti tlai takan hret chuak hlau maya he an hria chua meu chuan an lo tlai man der maya ti chuan an chet sual pha ta a mi somsari panga an dam chuaka za pakhat an thi ani thi te zinga chuan an thlona captain Bob Loft le engineer dan repo te an tela ti chuan hemi te patni thla in lar hi an hutan ta ani an hmunam hasaber chu Eastern flight thlona dang captain le air hostess te chuan captain Bob Loft hi an hmua anin nge ani ome ti chuan an hmu lai nge in aral dai mai ani anti an hlau lutuk chuan hemi tum hian he flight hi an cancel pha tok mai ani an Eastern Flight Company Vice President point he thlona dang captain emoti in bia katuma ma se captain Loft hi to zok ani ti chiang takin amu ani ti chuan REPO-A zok po hi ain lar nual maya REPO-A thla hian thlona dang chet sual le hi hlawin aveng safiau ni na langani tum khat po flight engineer pakhat chuan thlona thlo chua ma a khol te ain felmek lai hian REPO-A hi amuthut maya REPO-A chuan hetilai bi khi chu ron check angai love ken fel to alo ti ani tum khat le po thlona chunga an oven chu REPO-A hian alo siam lai an hulea heta hian a thian te hlawin avashila an ron en le chuan oven maya mel an huwa chuta chuan REPO-A chuan thlona mei al khafim khuru ti na hril nge ani ti chuan mak tak mai na hnu loka he thlona hian a engine na ron chiang lova abak chu thlok lovin an cancel pha tabok ani REPO-A bok hi tum khat chu thlona captain ma aron in lar le a chumi tum chuan captain bula chuan thlona che sual hi aom to ngai lovang a chet sual kan phal to don lo tin ron soi ringot mai ni hei wang hian loft le report te hi an thi nu hian an Thlarau chu in thiam lo na khatin khovela an leng niangai an ani pakhat na AIENTHIAM wanga thilthleng
he hi chu Thlarau in lar lam ni lovin AIENTHIAM lam ve thung ania sorpong piau kum som pasari mi lek ani lain apa nam chu sarkar lam mi in manin truck pola an hruai bo lai chiang takin a hmuh a he thilthlen na hi Cambodia ania heti hun lai kum sang kha zakwa somsari panga tanga sang kha zakwa somsari pakwa chu Cambodia hun thim le rap thlak lai ber hun ani a mithiam ten an chu dan chuan heti hun lai hian mi makta duai khat le chan ve lai chu Khmer Rock Pol ten an that ni nan ngai ani he Pol rap thlak le nun rong em mai hi Pol patakai hruaina ni in Cambodia an opa nam po chu aron le tak lo wang chuan a chung te chuan an tha zinga atel ve ngei ni nan ngai ani sorpong le a chung te dang ero chu awan nei Pol an tanga Thailand refugee camp pa kalin sorpong le anu le u naw paruk te chu Canada sang kha zakwa somriat pani khan an pem thla thei hlau mai ani heta hian in bengbelin sorpong a chu that takin helai hmuna hian le kha zir chuaka ti chuan hun akal zela kum sang ni soma chuan sorpong hi Tokyo a zin tumin mumang chiang deuh mai aneya chuta chuan a pa nen konga local dunin an lo ti dun mol mai ani apa angai wanga muwa ngai main engte vaka chan lem lova chuti mek lai chuan a u naw pa chuan Canada rama Ottawa a AIENTHIAM pakhat chu asum don na lama atluan le tluan lo tur thu ron turin a pana chuta chuan he AIENTHIAM hian sorpanga u naw pa kutain mek lai chuan makteu mai na pa omna azot hlol mai ani I hmu thi nem ti na zota a u naw pa chuan kumnga ani laia manani thu le tha ani thuin a chang maya mase chu AIENTHIAM chuan a thi lo thu le apa chu ala dam thu a soita tlak mai ani ti chuan makti na ho a chung te chu a hril chhong ta veka a u naw nu oi lo lutuk chuan fia tumin chu AIENTHIAM chu midang dai angin avaron le a ma se maktak mai chuan a u naw pa bula soyang tho chuan alo soi ve le tlat mai ni chu ta le sorpong a u naw pa chuan man mo takin Cambodia lama chuan azin chhota vata apa thala kan nei ang te chu postera siamin mi nan lo hmu takin tin mun sang asem dar ta chiama ti chuan a pa ni om tak om na chu an lo ko hmu ta ani man mo takin sorpang u naw pa chuan a pa om na nia an soi chu vapanin an pa fa chuan anin hmuta a chanchin te uluk taka an hanin zo fi anu chuan a pa nge ani ti a chian ta ani an pa ber na ma hi alo van nei khop maya traka hruai bo ani thum khan khuar khuruma pai ani a ruang tam takpo achunga an ron pai zuini chuta chuan van nei thlak takin adam chuak hlau maya ma se anu loka man le ni in hemi tumpo hian atlan chuak le peka chuta chuan Thailand le Cambodia border atlan chia in adam chuak ta hlau mai ani po chuan a chung te chu van duai zinga telin an thachimit vek emo alo ti ve chi boka ti chuan dupui dangte nei in fa po paruk ngot alo nei le to ani he chanchin lom om tak hi an hriat ve le apasal kum somriat panga lai lo ni to chu anupui masa jok sorpang anu chuan hmu duin Cambodia akal le ta a ti chuan an cheng ho le tak nge ani ti chuan a u naw dang te po chu an chho ve le zela atopa sorpong a po chu chho ve ta in apa tenen kum som thum paruk nuwa anin hmukhom le taral ral ani